le clear tu te in zawai chi bai le vek ule vo in chu Fiddle kan report anga a soil mix te kan soyanga chuan ka Vihnun dan te kron da le don ni Fiddle Vihnun dan te soil mix te hredu khain oma tuna kan no report boranga report pa in kan ti leng chuan he tan hianin ka Fiddle hi bambino zo khania Fiddle lian pui lo chi dwarf kan ti atoi chi ang khania mo chuan hei po hi mani khan thakata liam to angka kata chip hi hei tuna hianin mun ni aron troi hei te hei mi te le mo hei lai hi hei a pheveu hi mo aron lor ve di hi pahni aron troi don ni chumo ka kat troi to a thakata liam to ka kat na tangin tiang khanin fur hi in kat troi nan te in vi pun nan te ka mang thin han te mela Vihnun te pui har ve thawa chuan hei pot hi ka pot hei ka du tok le ka chan chu pot hi nge tinge zau deuh ang khi ka man lo chan chu mun zim le mun ma nei lo tan chuan pot thau deuh ang hi mun space a he ni chumo chuwang chuanin tiang tung hi ka du zok thin ani chu chuwang chuan tuna po hei ka pot 14 inch ka mang le dona hei hi hoi ma chan ve angani ta a hei ta tang hian tan ka report don ni chuan hi a pot monga chuan kan vit ko treu to a ko thatur ka ti kha pot mong chu lung ka da dona chuan kha chu nangma ni ina in du khain lo manga among tur kha chu chuan helai hian hei Fiddle hianin hei ta hianin parlight ka tel sa vek to a parlight ka tela a hu wangin a langwar sep do ni he chuan bu si ka tela chuan hei lega ball hi ngem lega ball hi mum tep ang chi khamo mum heng hauti hi tlem ka pol ve lek mai thina ma sengin pol chu pongai ka telawa lega ball hi chuanin du chuan DAP te hi pol ta thawila chuan hi tian hemi hi dead wood ani chumo dead wood keima siam chok na thel ro ti som ti meng na thel ro ti som kha dead wood anita a chuan lega ball tlem ka pola parlight bu si le lei tak mo tlem chuanin artui kor me som ang chi te bo ha ka pol ve thina ni chu chuan he dikhani ka han mix ta a chuanin bu si in nei lo chuanin ange hei phoi up hi a thave ri to kani chumo phoi hi a thi har ve dewa ma sengin a rosa ni ta a khami kha tuya kan ti hu reng khanin ni det ut kha alo ni chho mai ta a phoi hi omza chuanin phoi ro lawa chuan a phoi thi thalawa chuanin inge fang mir te han bun chep du a rong chuanin phoi in lo man po in lo ti thi thanga in lo up ve singa mo phoi up lum nan hianin tui ti hu a khatia ro anan rem chuan thathuma hianin an troi thave ni chumo an up an thi ve thapan an dum ve thapa ka phoi man hi ke po then lai du ang hian la thi thalawa then lai chu dum kak to a yang khabel khani a chuan hei lei taklem nen bu si nen parlight nen chuan kokopit aya phoi thing her na chu ka phang ta ni chumo ti khanin bu si nei chuan bu si te po kha thalut tuka chuan ti han ka han da lu tanga leikha an sei to angin tui kal rang tha kal tlang thu khania tian kan da anga kan ti tam lu tuk la mong kha san chu hi thun le tur ni wang khan mo chuan hi pot thil kan repot don re reng chuanin hei tian kan beng thek anga chuan thun kha ol thin ni chu chuan hei tian hian ka han te a ti khan tumlu don achunga leivur tur nen mo chuan hi en phoi chinanga do ain khai a ka thun lel tu ka nak chua ka boi don tat me a ti hian ka hanin ka thun to me don ni chuan le kha thel ma achunga hian he rora ka mang thin ti khamo rora ka mang thina
Thôi xinh lấy cái măng thol thì nó chill đủ khóc mày chill bộ khát thì khá nín cái thằng report ta chuan hết ta gần lấy xiêm sa khá cái thằng thun lẹ ra chuan Fiddle kan report lẹ ta Fiddle hianin lấy thol trà hian đủ về tất ta chẳng khán cái tí bốn ngoài mấy chốn em bây giờ tại hianin Fiddle kan Vihnun lẹ nha vì cái vị đang kan in shit lẹ đôn ôn nha Fiddle hi nha em cô nuam rồi đỡ mày hi nha mo chốn đủ lẹ chung la khá nha hay phơi lăng tí thì đã mấy ra chốn lấy nên cần mix lên cái mốt thì khăn tùy bom ray lu tuk si lo nong ve thau si yang kha zung an kai zung zung hi angai thina chuan house plan hi Fiddle hi ka soi to ang khain boruak in lum let that na huna mun salu tuk lawa mo da tha an san ban do em a chuwang chuan hei po hi in chunga dar thlang phena dar thlang bula komplu na ka da thin kha nya chuan hei tuna chuanin lo troi le don ni he na phei chuan troi moi le don na ti khan a chung langa phoi ti hi tian kan da le me menga chuan kan ti fai le anga yan han phu fai le nga ti pek pa in ti hanin kha tokin npk te kha pek ve kha a thani chumo hospital a chuan kan thret tur chu na anal kan du wang khan nitrogen tam na kha pek tur ni a hospital shim chu urea te hi nitrogen hlang ania wang chuanin urea te poi pek thei ve kan ni chumo chuan no report zo le ta na chuanin avi nun dan kan sei yang chuan hei kan lo kat ta a bula hianin ka lo kat ta ni chuan an lo lai hi ka du thina Vihnun ol ka tia chip lampang hi mo ke ma chuan chuan he a Vihnun nan hianin kokopit le balu kha ka mang thina kokopit hlang po man thei thawa balu hlang po man thei thaw ma sengin ka mix ni chu tu na po hian mo tu na hi chuan ka han mix dona phuai kokopit nei lo tan po phuai dip ang khain mang mai don nya chon hin huang hianin a chip a hna khat na ang kha ka katta a chon helai hian ron zum ven hi aron chor na tur ni a hna tharon chhole an tur ni a chuan a paiwa zong a slopin ka kata chuan fungicide atan chinai kuwa ta na kan lia thin kha ka han mang mai ta hi a thavero em chinai hi nge infection veng tu ti meng o kan thia thiam thei dan tur chuanin a pan tur veng tu kha ni ve a chuan ti hian ka han ta tanga ka han tat ko langa chuan fungicide thi chi sang om ve a siam chop te mo siam sa ready made le tur te po oma cha tur te po oma in du chuanin fungicide pa ngai cha tur in du chuan saita hian an fak deuh kalo pin don nya link kalo serang chu ke chuanin kala mang chuang lawa ma sengin du in lo om ta ka ti in a tha tur kalo zon sak chaw mo chuan hei hi ka han ka lei siam sa chunya chuan kokopita khanin balu kalo mix sanga chuan balu hi in nei rem chanang ang du thu sama chuanin heng balu war ang ho hi mo a thabi ka dum ho ai hian chu in lo mang venga chuan kan han mix sanga ta khanin kan han kan vit phun to me don ani chuan ti chet lo hi a tha a chuan ro nan lawa in da bokanga chan chu ro nan chuan a troi ve du tho ni chu
chu wang chuan ka ti dan te ka lo hrilh zel don chaw le en zel ro ti khan ka han mix ta a kokopit le balu war chi kha chuan tui hi kaltlang zung zung tur ni awang khanin among lama hian pot mong a hian lunga mo enge mo in da don nya chuan hetian a chip lang de hian ka lo phum don ta ni ti hian ka phuma nget devin kan nema chuan a hnong reng tur ani bawk ani a ro tur ani lo a ro hul chuan zung an kai tha thin lawa thil hnong a hianin zunga in kai ma bi ka chuwang chuan nia for te po thil a hnonga hmuar te po thil bal te po hmuar du em em a ka tiang che khan zung te po hi thil hnong a hian an kai ma bi ka kho tha khoro bur la ya in vo ai in vi puntum ai chuan tun ang hun hi tun ang fur hi in vi punnan a tha em em a chuti lai kara an troi ve du em em thau ni ti kha kala soi du a kan vi zong zong hi nung se chu kan nei teu to nga ka vi zong zong hin nung big lo wang hianin nei pun har ve ro em em ni chuan hi up in vi khanin apai wa a on zong in vit don ne o ngil pup lawin a onin a hna kha in ti onanga kha ti hian ka tiang hian achan chu khamia khan on khan tui kha in drain out chaka a in pai chhuak chaka mo atung u ta oma ai khan thazo kani chu chuan ti hianin tui kha in du chuan in spray zo zo theya chuan a hna hi anung lo tur ho chu aron duk thin ni chumo anung tur chu a hring renga thlakhat hnuwa pu a hring reng don anung lo tur chu in enanga alo dukang a bul lampang atang ron duk chawang mo chuan a vai khana duk vek mai don ni chu chuan anung tur anga ka sha thei dan tur chu hi a hna hi hetia aron nun thlengin ti mela a hna thar ron chor thleng khan a hring reng ni chu keima ina ka chin chhe dan ani a phoi chi ni silawa zunga kayam kai lewem ti kha chuwang chuan ti hian a hna hrin le hrin lawa tang khan ka hre thei thin ni chumo chuan heta hianin ka vi mek sa oma hi poi ka phoingam to hri lawa an nun ka besia an nung lo le thut mai thei boka hei sarang hianin transparent sarang lang angkhanin ka khu ta a chuan ti hian mani ka vi in mu la ya ka kat kha anita a hi ka vita chuan ka upta ne chumo chipa ka ton phui lawa boruak kaltlang thau tur si in le roina thei lo tura ka da a varanda lama ka da a chuan he ti hianin lumna ka pe ve ni chumo chuan ro in the vak lo se ka du awangin ti hian ka han tuam ani a in du len lo tuam venga a then chu ka tuam lawa pot anma ni pot bula te ka vita then chuan thi duk dum bokamo yang khan sel tak pan ka vit man lawa rem chan dan angyan ke hi ka che top thina uruk dewa ka han vi hi chu achang chuan an lo nunga chang chuan thile tho boka tuna po hian kan han vit le a dam chen an amanga thi chen pon om le blon ani chuwang chuanin khate po kha in shet angai ni chumo chuan heti hanin than hi nuwa chuan na shet ve to me anung le anung lo hi chu a chip lama tang hian a hna thar kha aron chol ve thina than hi ka te than hi ai chuan ta shet me lo thlathum vel te ngai ve thlathum thadi mo an nung har ve ra utuk Fiddle hi mo chu kan shadon nya chuan teng khanin in lo vit venga chuan leithol leng kha an du ve em ani ko ti khan pona varanda a ro nan lawa ka da anga thlathum nuwa du le kala update le don nya in mu du chuan mo teng khanin lo in vit ve ula uluk taka kan vi ti chang chuan thi a uluk vak lawa kan vi ti chang chuan nung mo soi poi har thin kha ani mei vi dan chu mo chuan voina tan chuan khati zong kha lo ni le phut se kan video te milo en sak thina in chunga lom thu ka shil chewa next video dang eng mo kan siam le ho don nya clear tu zong te in zawain bye bye le vek phot ule like comment share notice sak don unya